Nu pakhat Candice chuan an inchhung chu tifaiin bawlhhlawh vel chu bawlhhlawh dahna ipah chuan dahin a pawm ṭun a. Chutih lai chuan a hnung lampangah chuan a fanu Irene chu a nu lam pan chuan a rawn kal ve mek bawk. Irene hi doctor niin Hmun danga a thawh avangin an inah hian a khawsa hrih lo va, tunah hian chawl hmangin a rawn haw a ni. Irene chuan a nu chu rawn kohin, Nu, ka rawn haw nia, tiin a nu chu hnung lampang atang chuan hlim tak leh awzang tak hian a rawn ko a. Chutia a fanu aw a rin loh deuha an hre thut chu Candice chuan mak a ti hle a, a bawlhhlawh ken lai pawh chu chhuatah chuan a thlauh tawp a. A hnung lampang chu zawi muangin an hawi a, Irene pawh chuan a nu chu chiang takin a en a, a mit duk vel te pawh chu chiang takin a hmu thei a ni. Irene chuan a nu hmel chu tianga an awm chu mak a ti hle a, a hlim hmel pawh chu thawk leh khatah chuan a dang vek thei a ni. Rang takin a nu hnen lampang chu a rawn pan phei nghal a, a nu chu zawhna han zawtin, Nu, tinge mit kha? tiin an zawt a, mahse a nu chuan thil dang a chhang loin, Ka fanu, i lo haw ni maw? Ka van ngai tak che em? tiin a kut chu a rawn phar chhuak a. Irene chuan a nu chu a zawhna ngai bawk chu zawt lehin, Nu, ka zawhna min chhang miah lo. Ngatinge mit kha enge chhan? tiin hlauhthawn hmel deuh hian an zawt leh a. Chu thu an zawh nawn leh takah chuan a nu chu a tap nghal pur a. Tap teuh chunga rawn tawng chhuakin, Ka fanu, i ute pahnih hianin min ti rethei em a ni, tiin a fanu hnenah chuan an sawi a. Irene chuan chutiang thu an hria chu mak a ti hle a, Engtin a? Ka uten an sawi sa thin che mi? tiin an zawt a. Candice chuanin, Ka fanu, thil sawi dawn chuan tam tak sawi tur a awm. Nakinah kim takin ka hrilh ang che. He inah hian awmpui ang mai ka ni a, ka rethei hluah hluah a ni. Nu ang pawn ka awm lo. I unaupa hian ka nu chu min ti ve tak na a, mahse awmpui ang ka ni tak tak a nia. Sawi tur tam tak a awm ka tih chu. A sawi zawm leh hma chuanin a fapa chuan ka nu tiin a rawn ko a. Candice chuan a fanu Irene hnenah chuan, Chu, i u lo kal, min rawn hau leh dawn chiang lutuk, chuvang chuan helai hian lo bir rawh, kan tawngkam i lo ngaithla vek dawn nia, mahse hmuh loh turin lo bir ang che, tiin an hrilh nghal zung zung a. A tawngkamah chuan a fapa chu a hlauh hmel hle a, Irene pawh chu hmanhmawh takin a nu piah bang phenah chuan a biru nghal a. Chumi hnu deuhah chuan a fapa Jack pawh chu a nu lampang pan chuan hmanhmawh deuhin hanger-a kamis inkhai chung chuan a rawn kal a. A kamis rawn ken chu a hanger chawp chuan a nu awmah chuan a vawm phei thlawp a. Ka nu, hei hi lo nawt rawh ka ti in lawm i? Vawiinah kan chhuak dawn a, ngatinge tianga chura lo awm? Ti rawh ka tih chu tih nghal vat mai tur alawm, i van that che ve tiin a nu chu a rawn an khum bawrh bawrh a. Chutih lai chuan an piah bang phen atang chuan Irene chuan a unaupa thusawi chu a lo ngaithla ve reng a. Candice chuan tap reuh chung hian, Ka fapa, khawngaih takin min hrethiam hram teh. Kha kha chu ka rawn nawt ang ka ti a keipawn, mahse hei bawlhhlawh ka khawih laklawh lai anih vangin ka la nawt hman lo anih kha. Khawngaih takin min hrethiam rawh tiin a fapa chu an ngen a. Jack chuan, Khang te chu kan kal hnuah pawh tih vek thei alawm. Chhuan lam i siam mai mai nih kha. I nawh peih loh chuan ka hnenah sawi mai ta che. Ka nawt peih lo tiin min hrilh mai ta che. Tunah chhuan lam ka ti khan i siam leh a, that chhe lutuk mai, an ti a. Irene chuan a unaupa hmuhah chuan inlan nghal mai chu a duh a. Mahse an ngaihtuah chiang a, a unaupa te pahnih chuan engtiang takin nge a nu chu an tihkhum dan chu hriatchian a la duh vangin a dawh hram hram a. Candice chuan, Ka fapa, hei hi ngaithla teh, i nu hi min khawngaih ve lo ami? Khawl amaw min ti a, min chhawr reng ringawt a, ka chauh thin zia hi nang tal hian hrethiam teh. In nu chuan hrethiam lo mahsela nang chuan min hrethiam tur i ni sin. Kha leh chen i naupan lai tangin ka enkawl che a, i lo puitlin hlan ka nghahhlelh thin teh reng nen. Ka fapa, han ngaihtuah chiang teh, i nu hi min khawngaih ve lo ami? tiin tap reuh chung chuan Jack hnenah chuan an sawi leh a. Jack chuanin, Chutiang sawi a hun lo, a tul hunah chuan ka duat tho thin che lawm. Tunah chuan ti rawh ka tih hi, ti thin mai rawh. Ka nui ni tih chu ka hria. Tin, ka naupan lai tangin min enkawl tih chu tu pawhin an hria ang chu, chung chu sawi duh a ngai lo, an ti a. A sawi zawm leh hma chuan a nu Jessica-i chuan a nu chu a rawn ko vak a, hmanhmawh takin an hnen lampang chu a rawn pan ve a. An bul a rawn thlen chuan a rawn ang nghal bawrh bawrh a. Candice hnenah chuan, Ka nu, ka thuamhnaw hi lo nawt rawh kan ti ni lo mi? Kan chhuak dawn tih kan hrilh mawlh mawlh che kha. Ngatinge tunah chuar deuh a la awm ni? tiin a nu hnenah chuan a thuamhnaw chu an theh phei nghal a. Candice pawh chuan thuamhnaw chu lo la nghalin, Bawihi, i pasal hnenah pawh ka lo sawi tawh a. Ni e, ka lo nawt hman lo a, min lo hrethiam hram hram rawh u. In chhuah hun tur an tih lai tak chuanin Jessica chu rawn inrawlh vatin, Ngawi chip cham rawh, chhuan lam i siam leh dawn a ni maw? Chhuan lam siam lah hi i thiam ropui si, thil tih tir dawn apiangin chhuan lam i siam a, tunah pawh khang i thil tih fel vel kha i chhuan lam leh ang maw? Chhuan lam lian i ni ringawt, khang thil harsa lo lutuk te chu khatiang anga rei i ngei khawih ni. Kan chhuah hun tura ka hak tur ka tia, ka lo ngaihtuah lawk ve nia, thuamhnaw dang ka hak a ngaih pha hi, an ti a. An piah bang phen lawka a fanu Irene-i a awm tih hriat avang chuan Candice chu tlem chuan a intihuaisen ve deuh a. Chutah rawn tawng chhuakin, Heng te chu nangni pawn in nawt thei mai lo mi? Kei a ti tan vekin khek thin a. Eng emaw han sawi ve ila chhuan lam in ti zel bawk si. Tin ka mit duh khian khua ka hmu fiah lo tlat a, chuvang chuan a nawh pawh ka nawt fuh lo ang tih pawh ka hlau ve a ni. Mahse ka nawh ngeiin duh chuan min lo nghak lawk ula, kan nawt lawk dawn a mi tiin an zawt a. Chutah a fapa Jack chu rawn tawng chhuakin Enge maw ni hriat a, khatiang te min tawng khum ngam le. I mitte chu kha aia duk khanin kan la siam nghal loh. I chawh lutuk. Khang te kha mi hnenah te lo seu riau riau ange. Kan mualpho aiin nang hi mualpho nasa daih zawk ang. Khatiang khanin vawi khat mah min tawng khum tawh suang che. Tun hnuah chuan ti tura kan tih che chu thuawi tak leh tha takin ti zel tawng che. Chuti a nih loh chuan a ai nasa khan i hmai leh i biang vel kha a awm leh ni mai. Tiin Jack chuan a an khum zek a. Candice rilru chu a na tih hriat hle mai. Engtin mah pawh chuan a fapa chu a chhang tawh lem lo va. Chutih lai chuan a fapa Jack chu rawn tawng chhuak lehin, Tunah chuan kan kal dawn a, in hi tha deuhin lo nghak la, khawiah mah lo leng bo reng reng sung che, tih tur a tam hi tiin an nu nen chuan an inkai a, pawn lampang chu an pan ta nghal a. A fate nupa an kal liam hnu chuan Candice chu rilru na tak hian a dinna ngaiah chuan a tap a. A bulah chuan a fanu Irene chu rawn kal vatin, Ka nu, engkim kha ka rawn hmu vek a nia, an pahnih khan an la chak lo nasa ngawt ang. Khati khawp khan an lo ti re thei che ni maw? Kei hian phuba chu ka la dawn a ni, tiin a nu chu an hrilh a. Candice chuan, Ka fanu, engkim hi ka hrilh vek ang che ka tih kha. Mahse tunah chuan la dawh hram hram la, min tih dan thenkhat te hi la hre ve la ka duh ni. Chuvang chuan i unaupa hmuhah hian la inlan lo la ka duh. An haw thleng chu la bi ru la, an lo hawna min tih dan vel te nangmah hmu vek la ka duh ni. Chuvang chuan kei chuan ka lo dawh hram hram ang a, a hma pawn kha leh chen ka lo tuar tawh a, ka tuar thei em em ang. Engkim hi i mitin hmu vek la ka ti ni, tiin a fanu Irene hnenah chuan an sawi a. Candice chu lungchhiat em avang chuan tawng pawh harsa a ti hle a. Irene chuan, Ka nu chutiang em em a ngai dawn a mi? Tunah khanin ka rawn hmu tawh cheu a, kha aia nasa chu kei chuan ka hmu thei tawh dawn lo asin. Ka lei nat lutuk che. Eng ang takin nge hreawm i lo tur ang tih chu ka ngaihtuah phak ngam lo a ni. Ka nu tuar tawh lo mai rawh tiin a nu chu an ngen a. Candice chuan ka fanu min hmangaih tih ka hria alawm. Tunah pawh khan nia, min hmuh kha harsa i ti khawp ang. I lo chhuak ang tih chu ka hlau hle mai a, kei pawh kha ka insum thei lo tep a ni. Mahse, ka sawi tawh ang khan i ute nupa chet dan hi engkim hre chiang la ka duh ni. Chuvang chuan vawiin tal chu insum hram hram la ka duh ni, an ti a. Irene chuan a nu mittui chu han hrukhulh sak pahin, Nu, Nang inti tura min tih chu kan la ti ang a, kan la dawh hram hram ang a. Mahse, ka insum thei lo nih chuan khawngaih takin min hrethiam dawn nia. Heti khawp hian ka nu min hringtu ngei chu an lo sawisar re thei che nia. Kei chuan tuar har ka ti ni. Ka nu, ka unaupa chungah hian phuba ka la nih pawhin khawngaih takin min hrethiam ang che aw tiin a nu chu an ngen a. Candice pawh chuan Awle ka fanu, ka hmangaih lutuk che an ti a, Irene pawh chuan nu ka hmangaih che tiin an nufa chuan an inkuah vawng vawng a. A hnuah chuan ruahmanna te an siam dun a, mahse Irene tan bih ruk reng chu harsa dawn si a, thil buaithlak tak chu a ni. A nu bul hnaia a lo awm ve reng chuan a unaupa leh monu chuan an hmu chhuak ang tih an hlau si. Tih dan a hrethiam lo hle mai. Irene chuan an ngaihtuah vang vang a, a thil lo hawn chu a hre chhuak zawk mai. A bag chu a va dap rawk rawk a, cctv hi a rawn la chhuak a. Nu hei hi khawiah maw kan kam rung a, hei hi ka rawn hawn a ni a, ka phone nen hian kan connect anga, inchet dan engkim chu kan hmu thei dawn a ni. Sitting room ah hian daila rem ber ang em tiin a nu chu an zawt a. A nu chuan ngaihtuah vang vang a, a dahna lai tur chu an han zawng dun a. An inchhung lang kim thei ber si. Mahse, a u te nupa ten an hmuh theih si loh tur chuan cctv chu dah tha an ti bawk si a, an buai dun hle mai. A hnuah chuan dan tha deuh hmu chhuakin chutah chuan an dah ta a. Tlai lam lo ni a, room ah chuan Irene chu thu in cctv chu a check fel vel mek a, a u te nupa pawh chu an lo haw hnaih tawh chu a ring a ni. Chutih lai chuan a nu Candice pawh chuan sitting room ah chuan an thuamhnaw vel te chu a lo thlep fel mek a, a fate nupa pawh chu rawn thleng vat se chu a ti zawk a ni. A chhan pawh an chet dan engkim chu a fanu in chiang takin a lo hmu ve dawn tih a hre tawh si a. A beisei ang ngei chuan a monu Jessica chu rawn hawngin a rawn ang luk nghal bawrh bawrh a. A van lum tak em? Ngati nge SET lo on loh tiin a nu chu rawn hau lut nghal bawrh bawrh a. A nu pawh chuanin, Aw, ka lo hre lo ni. I thuamhnaw kha hei ka note a ka lo thlep fel mek a, chuvang chuan on nachang pawh ka lo hre lo nih kha, tiin Jessica-i hnenah chuan an sawi a. Jessica-i chuan a kut te chuan an inzap vel a, Lum ropui si, inchhung pawh remchho ropui si, i note fai lo mi le, an ti nghal bul bul a. Candice pawh chuan eng dang mah chhang lo chuan Jessica-i hnenah chuan, Khawi, kha i ban te kha ka mang, ka lo dah that sak dawn che a mi tiin Jessica-i thil ken lai chu an ban a, mahse Jessica chuan a lo phal aw zawng lo mai. A tul aw zawng lo, hengah hian i thil tur a awm ve maw tei ti mi? Engmah kan lo haw lo che, heng te chu ka thuamhnaw tur a ni a, nangni ang Peter chuan engmah i mamawh lo, i mamawh chu kan hriat hunah chuan kan lei sak mai ang che an ti ta zek a. Chutih lai chuan Irene chuan room atang chuan a phone in an chet dan zawng zawng chu a lo thlir reng a. Jessica chu thutthlengah chuan thu in, Ka chawn hi ka ham lutuk, chuvang chuan lo kal hnai teh, helai hian rawn kal teh tiin a nu chu an ko a. Candice pawh chu a lamah chuan han kal pheiin Candice hnenah chuan Jessica chuanin, Helai hian thingthi la, I kutin chhuatah khan innem ka ang che, an ti a. Chung em em chu Candice chuan a hreh ve hle mai. Mahse ti lo ngam si lo. A sawi ang chuan chhuatah chuan a hmaah chuan an ṭhing ṭhi a, a kut chuan inbeng kangin Jessica chuan a ke chu a nu Candice hnungah chuan an hlang kang a. Jessica chuan chutia hlang kang pah chuan, Tihian minute nga vel tal chu awm ka duh a ni. Ka chawn te, ka ke te i kham ngut ngut a, Tin ka chau hle bawk. Nang helai hmunah daihlim hnuai i lo awm der der a, chuvang chuan hetia kan hahdamna tur hi nang chuan i lo zawng tur a ni ringawt, kan tih ang ang hi i hnial tur a ni lo. I fapa in a sawi tawh thin kha, kei pawh hi min duat tel a ngai, an tih khum zek a. Chutia sawi pah chuan a bag a a thil rawn hawn chu an phawrh chhuak ruk ruk a. Eitur chu lo niin, eitur chu a nu Candice lampangah chuan an lek a. Candice pawh chuan Jessica-i thil ken chu a lo en ve reng a. Chutah Jessica chu rawn tawng chhuak lehin, Heng te hi ei ve chak a mi? Khati lo en hu a, tiin a nu chu a na zawt a. Candice chuan, Ei ve chak lo ve, i rilru tama nangmah khan ei zo vek rawh. Nangni chu inchhuak a, kei chu inah hian ka lo awm a, kei chu hahna tur pawh awm hleinem, tiin Jessica chu tha tak hian a chhang a. Mahse a hmel han en chian chuan a rilru na tih chu a hriat hle mai. Jessica chu a nui suk a, I tawngkam velah chuan i fel hmel ve riau mai, awmpui tha tak i nih hi, an tih khum a. Irene pawh chuan a phone atang chuan chung vel chu a lo la en reng a, a nu chu tiang khawp a an han ti chu insum har a ti hle a, amah pawh chu a thaw chhuak hawk a, mahse a nu ngenna ang chuan la nghah hram hram chu a tum leh ta a. Jessica chuan a thil ei chu tui lo ti deuh nge ni? A nu bulah chuan theh thla thuaiin, Kha ei rawh, tui lo lutuk, tiin a nu bul chhuatah chuan a hma takah chuan an theh thla a. A theh thlak hnu chuan Jessica chu za taka han nui luiin, Tikhan ui eiin ei ang che, kan ui khawi nih kha, an tih khum a. Candice erawh chu che lo chang loin a awm ngai chuan a awm reng a. Chutia ei mai lo vang chuan Jessica chuan Candice sukhumah chuan a nem bul awp a, Ei ta che! tiin a au tuar a. Mahse, Candice chuan ei chu a tum bik hauh lo. A hnu deuhah chuan Jessica chuan a ke chu han hlang thlain, Tikhan i ei duh loh chuan lo ti fai vek ang che, tiin an room lampang pan chuan a kalsan ta nghal a. Candice rilru na lutuk chu a tap nghal zawih zawih a, chuti khawpa a monuin an hmusit a an ti kual vel chu a rilru a na tak zet zet a ni. A insum zo lo chu chhuat laiah chuan thingthi chuan a tap zawih zawih a, Mahse a fanu in cctv atanga a rawn eng reng tih a hriat chhuah leh hnu chuan a insum leh a. Chutih lai chuan Jack chu rawn hawngin kawngkhar chu a rawn hawng a. Kawngka ah chuan lo lutin a nu awm dan an hmuh chu mak pawh a ti ve hle a, chutia chhuat lai lo ṭhing hre reng chu ngawi reng hian an en a. Chutah a nu chu rawn biahin, Ka nu, eng nge ni leh ta? Khatia lo ṭah leh pur ni? tiin a nu chu an zawt a. Candice chu muangchang hian a ṭhing ṭhinna ta chu rawn tho chhuakin, Ka fapa, Jessica-i min tih dan em em hi chu a u chuak mah mah ni, ka dawh rei tawh emai. Ka fapa, i nu hi min hmangaih ve lo ami? tiin Jake chu a zawt a. Jake chuan a ban chu an phar chhuak deuh ha a. Eng mawi sawi ka nu, ka hmangaih lo che i ring ami? Hmangaih lo che ni ila, hei leh chen hi ka awmpui teuh lo mai che. Ka hmangaih vang che nih hi tun thlenga ka la awmpui che tiin an hrilh a. Chumi hnu chuan han tawng chhunzawm lehin, Engtin nge Jessica chuan a tih reng reng che a? tiin an zawt a. Candice chuanin, Ka fapa, i nupui Jessica hian ran ang lekah min ngai ni. Helaiah hian min ṭhing ṭhit tir a, helaiah hianin bawng angin min awm tir a, ka hnungah ke hlang kangin thil a ei a. Chu a thil ei chu ka hma rawn paih thlain chu chu bawkva ka ei tirah min tum a ni. Ui angin ei rawh min ti a, mahse chu chu ka thei hlawl lo a ni. Hetiang em em hi chu ka tan chuan tawrh har ka ti tawh em mai tiin a fapa hnenah chuan an sawi a. Jack chu rawn tawng chhuakin, A van ho tak, chutiang mai mai te chu enge nang pawn i ei duh loh chuan ei lo la ni mai lawm. Chung leh zel ka hnena han zual ko, tin nutlingpui han ṭah nan chuan khang te chu a ho lutuk a ni. Tunah kum inzan ngei nih tawh, khang ṭahna mai mai tur a ni lo. Min tibuai rei lutuk, ka chau a nia room ah ka kal dawn tiin room lampang chu a pansan leh ta mai a. Chutih lai chuan Jessica kalsawn ta pawh khan an room lampang chu a pan mek a. An room ah chuanin Irene chu lo awmin Irene chuan thawm a hriat veleh chuan hmanhmawh tak hian Jessica-i hmuh hma chuan a inthiar fihlim vat a. Jessica chu room a rawn luh chuan an khumah chuan a thu a, a phone chu phawrh nghalin Amah chauh chuan a phun mual mual a, A van rawn haw har tawh tak em? Ka phone mai dawn em ni le? tiin amah chuk chuan a tawng mawlh mawlh a. Chutih lai chuan room kawngkhar atang chuan an pa chu lo hawngin Irene pawh chuanin an pa chu Enge an? Enge chanchin? tiin aw zangva hian a lo zawt a. Jack chuanin Hei file chu ka rawn hawn a, mahse la sign lo ni. Helai hian a sign ngei ngei a ngai a tiin a nupui hnenah chuan an hrilh nghal zung zung a. Jessica chuan, Engtin mawi sawi, a la sign lo maw? I rawn sign tir vek tawng chu tih nak a laiin chanchin lawmawm deuh ka lo hre turah ka ngai a, nangmah hma khua tur vek a nih hi ka sawi ni. Chuvangin hmanhmawh ta che tiin an pa chu an hau a. Jack pawh chuan, Aw, Eng nge mai i hmanhmawh thut thut le? Hetah hian ukil chuan a sign vek tawh a, ka nu sign chiah lo hma bak awm. Mahse, ka nu sign tir dawnin a mood i lo ti off lutuk a, engtin nge min lo tih ni? Saw tap pur leh nghal a, chuvang chuan tuna in sign tir chi ni hleinem tiin a nupui hnenah chuan an sawi a. Jessica chuan, Engtin a ni? an ti hu a, chutah khum atang chuan rawn thovin, Khating ang leka mood han tih off te chu a, i nu ania i duh duhin i ti thei tur a ni. Eng ang pawn mood off mah sela i sign tir thei tur a ni hrim hrim. I hma khu ania i tan vek a nih chu. I nupui ka ni ka tan chuan engmah ni lo, nangma tan a nih chu thahnem ka ngaih ni tiin a pasal chu an fuih sauh sauh a. Jake pawh chuan, A nih chuan ka nu chu ka va be leng a, nang pawh rawn kal veng che aw. Ka va kal chhin phawt ang a, mahse tuna sign lo pawn zanah chuan a sign hrim hrim ang tiin a nu hnena kal tur chuan Jack chu an room chu a chhuahsan ta nghal a. An pa chhuah hnu chuan Jessica chu a nui var var a, a thil tum chu a ti hlawhtling thei ngei dawnin a inhria a ni. An pa chhuak fel ta tih an hriat chian hnu chuan a phone chu an phawrh a, a contact number chu an en nghal zung zung a, chutah phone chu han hmangin a phone hman lai chuan a pi atang chuan Irene chuanin langsar deuh hian a lo thlir reng a, a phone chiah chu ngaihsak avang chuan Irene chu a hmu lo reng reng a. Irene chuan chiang takin Jessica-i tawng chu a lo record vek a, Jessica-i chuan a phone ah chuan a bialpa chu a lo bia lo niin Hello duh tak, tunah khan kan pa chu a nu sign tir tur chuan ka tir leh mek a, kan thil tum chu kan hlawhtling thei tep tawh a ni. Nakinah chuan he in hi keima hming ngeiin ka thlak tir leh ang a, chumi hunah chuan helai in hi kan ta ni tawh mai. Tunah chuanin kan la nei thei hrih lo tlat a ni. Reilote kan la nghah ngai a, chu chu nang pawn i la nghah hram hram a, i la dawh hram hram a ngai ni. Mahse kan sawi tawh ang khan fimkhur taka kan chet zel chu a ngai a, Hemi kan pa hminga awm hnu pawh hianin hmanhmawh lutuk thei ni lovang. Amah hian min ring hlel ang tih pawh hlauhawm a. Tin, unaunu nei a, a unaunu hi Doctor a ni a, a fin pawh a fing viau ang, chu chu kan hre reng tur a ni. Chuvang chuan fimkhur thei ang bera hma lak kan tum dawn nia, ka ngai lutuk che, kan inhmu leh vat dawn nia tiin phone chu nui sang chuan an dah a. Chutia phone a hman zawh chuan an room chu a chhuahsan ve leh ta nghal mai a. Irene chuan Jessica-i thil tum an hriat chuanin a thinrim hle mai. A nun lo ti duh dah pawh chu a thinrim tawh nak a lai a, an inneih an han tum leh ngat phei chu a thinrimna chu a so sang hle mai. Irene chu ama hriat tawk lek chuan a phun melh melh a, In van chak dawn lo tak, Ka nu, khati khawpa in lo ti reh theih avang leh verther taka he in hi nei tum avang hian in lawmman chu vawiinah hian in hmu dawn ni. Vawiinah hian he in hi in nupa hian in chhuahsan dawn khawp mai. Kei hian hma ka la dawn a ni. Ka nu chuan engkim a hre vek ang a, tin, ka nu chuan kha lehkhabuah khan engmah a sign lo tawp ang. Tin, in hriat loh chu he in hi ka nu hmingin a awm lo va, keimah hming ngeiin a awm a ni. He in hi ka pa in ka hmingin a dah tih hi engmah in la hre lo a ni. Chu chu ka hriat tir bawk ang che u. Unaupa Jack, i chanpual ve tur chu nang chuan i hralh vek tawh a, chu chu i tlan zo tawh ni lawm mi? Chumi bakah he in hi neih leh i la tum a nia, a zah pawi zak lo hle mai, an ti a. Chumi hnu chuan a unaupa te hmuh hma ngei chuan a nu chu hmuh tumin a kal ta nghal vat a. Rang takin a nu hnen lampang chu panin a nu chuan eirawng a lo bawl mek a. A nu chuan a fanu Irene an lo hmu chu insum har a ti hle a. Irene chuan a nu chu han biahin, Nu, khati kawp khan i lo tuar nasa a ni maw? Ka insum zo lo tep a ni, ka rawn inlan tep a. Mahse, nangin insum tura min ti avangin ka insum hram hram a ni. Khatia awm tura nangin min ti avang khan keipawn thil tam tak ka hriat phah a, i la hriat loh thil ka hria a ni. He in hi ka unaupa Jack hian a hming a dah leh a tum a, chumi tur chuan hming sign tir che a tum a ni, an ti a. Chu thu Candice-in an hriat chuan mak a ti hle a, a hmui chu a hup chawi chawi a. Chutah rawn tawng chhuakin, Bawihte, engtin nge ni dawn? Chutiang chu kei chuan ka ti thei lo ang. Mahse anni chuan tih luihna in min sign tir dawn tho tho a, engtin nge chu chu tan ka lak ang tiin a fanu Irene chu an zawt a. Irene chu rawn tawng chhuakin, Nu, lo lung ngai mah ta che. Chutah chuan nangin sign mah la, ka rem tihna lo chuan he in hi an nei thei lo a ni. I hriat tawh ang khan he in hi ka tan ka pan a dah a nih kha. Mahse i la dam avangin i la dam chhung chu i hming angin a awm a, mahse i dam tawh lo hnuah ka ta tur a ni. Chu chu engkim a chiang vek a, chuvangin he inah hian thuneihna ka nei ni. Ka unaupa khan a chanpual chu a hralh vek tawh, tin pawisa pawh a chen ral vek tawh. Chu chu duh tawk lovin he in hi nei an tum a, nu chu mai chu ni hleinem. Chung thil ruahmanna zawng zawng neih tirtu chu i monu Jessica ngei hi ni. I monu hi mi ver vek tak a ni a, tunah hian Jake hi a ver vek vangin pasala a nei mai mai ni. Tunah hian ngaihzawng a nei a, a ngaihzawng nen a inbiak lai pawh chiang takin ka phone ah hian ka record vek a ni. Chu chu chiang takin nakinah an hnenah ngei ka play anga, chu chu an pa hian a hre ve dawn a ni. Mahse ka unaupa pawh hi ka ngaidam mai mai lovang. Nangin i ngaidam a nih chuan thuhran a ni a, kei chuan ka ngaidam dawn lo a ni. Hei leh chen hrehawm takin lo awm tir che a, tikhan i hmel hmuh pawh nuam lo khawpin an siam che a ni a. Nu, ka ngawih mai mai hi ring hauh suh ang che. Helai chawlh ka rawn lak chhung hian engkim hi kan ti fel leh vek tur a ni. Ka nu i ni a, kei chuan ka hmangaih che sin, tiin a nu chu an hrilh dap dap a. Chung thu Candice-in an hria chu mak a ti hle a, engmah pawh chu sawi chhuahna chang a hre lo a, ngawi reng hian a fanu chu a en reng ringawt a. A hnu deuhah chuan Candice chu rawn tawng chhuakin a rawn tap deuh pur a, Ka fanu, chung zawng zawng chu engmah ka lo hre hleinem, i rawn hawnga tunah ka hre chiah a ni. Ka rilru khi ka fapa hian a van ti na tak em? Khatianga min hmuhsitna zawng zawng kha chu kei chuan ka tuar thei. Mahsela, vervekna khatiang hmanga in leh lo nei an tum chu hrehawm ka ti ni. Kei pawh hian ka ngaidam kher lo maithei. Mahse ka fanu, engtin nge nang hian hmai lak anga engtin nge i tih zel dawn chu ka hre lo. Mahse, nang hi ka innghahna bulpui ber chu i ni ta e, tiin Irene hnenah chuan an sawi a. Irene chuan a nu hnenah chuan, Nu, lungngai mah ta che, thil lo thleng tur chu nang hian lo en tawp mai la. Mahse, ka unaupa chu i ngaihdam thei leh ngaihdam thei loh tur chu nangmahni lo inngaihtuah ve ngai ang. Kei chuan ka sawi tawh kha, ka ngaidam dawn lo ka tih kha. Nangmah hi sign tir tur chein an rawn kal thuai dawn, chu chu i lo nghah tawp angai. I bulah chuan ka lo awm ang a, ka unaupa chu ka lo hmachhawn dawn a ni. Tin, ka rawn haw tih hi engmah an la hre lo a, nangmahin thutthleng a i lo thung a, hming sign tir tur chuanin an rawn pan ngei ngei dawn che. Kei chuan ka lo en thla ru reng dawn cheu a, mahse hming a sign hma chuan Kei ka rawn kal dawn ni, ka rawn inlan vat ang, nu lo lungngai reng reng suh, hma kan la vat dawn ni, ka hmangaih lutuk che ka nu, he in hi kan tan, kan pahnih tan liau liau a ni, tiin a nu hnenah chuan an sawi a. Candice chuan a fanu chu han enin, Ka fanu, Ka van chhuang tak che em, ka tan awm reng ang che. Nang lo chu he leiah hian rin tur ka nei tawh lo a nih hi, an ti a. Chumi hnu chuan ka hmangaih che inti tawnin an pahnih chuan an inkuah dun vawng vawng a. Chumi hnu chuan Candice chu sitting room ah chuan amah chauh chuan a thu a, a fate lo kal hun tur chu a lo nghak rilru a ni. A hnu deuhah chuan a fapa Jack chu thingpui chawi hian a lo kal ta ngei a. A thingpui ken chu a nu chu han pe in, Nu, ka thingpui siam i inkhat em mai, hei hian in teh, ka siam tui teh mai nia, tui tak khan han in teh tiin a nu chuan pe a. Candice chuan a fapa in a tih ngai loh chutia rawn ti thut chu mak pawh a ti ve zawk hle a. Chumi hnu chuan Jack chu rawn tawng chhuak leh in, Nu, he file ah hian thil pawimawh tawk a awm a, kan hma lampang kan eizawnna atan a pawimawh a, chu chu nangmah hian min sign sak a ngai ni, an ti a. Chutia sawi lai chuan an nu Jessica pawh chu an bulah chuan rawn kalin an pa bulah chuan a rawn thu a. An pa bulah chuan, Duh tak, enge ka nu chu i thingpui siam chu tui a ti em? tiin aw zang deuh hian an pa chu a rawn be bawrh bawrh a. Jake pawh chuanin, Aw hei a in dawn e, tiin a lo hrilh a. Chumi hnu chuan a nu lampang chu han hawiin Jessica chuanin, Ka nu, kan pa sawi ang khan khalai khan i sign a ngai nia, chu chu kan tan a pawimawh lutuk a, tiin an hrilh a. Candice chu muangchangin a rawn tawng chhuak a. Chutiang anga pawimawh si chu enge ka hriat ve chi te a ni em? Keimah sign ngai chu tiin an zawt a. Jack chuanin, Nu, a, hei chu sumdawna thil a ni a, chuvang chuanin nangmah hriat ngai loh pawh ni chuang lova, chu chu kan hrilh che a ni, sign tawp la ni mai, an ti a. Chutih lai chuanin an bulah chuan Irene chu a rawn lut a. A fanu lo lut an hmuh chuan Candice chu Irene bulah chuan a ding nghal a. Chutia Irene an han hmu thut chu Jessica leh Jack pawh chu an thutna atang chuan an tho nghal zawk mai. Jack chuanin, Unaunu nang maw? Engtikah nge i lo haw nga? I lo haw tur te engmah min rawn hrilh si lo a, min rawn surprise chiang hle mai tiin a lo be bawrh bawrh a. Irene chuan a unaupa te nupa chu a nu an tih dan vel te leh an phiar ruk dan te chu a hriat vek tawh avangin tawngkam tha a biak zai reng a rel lo. Thinrim deuh hian a rawn tawng chhuak a. Tuna ka lo haw tur engmah ka hrilh lawk lo cheu hi ka tan leh ka nu tan leh in tan thil tha a ni. Ka nu in tih dan zawng zawng leh ka nu in phiar ruk dan hi engkim ka hre vek a. Chu bakah unaupa, tunah hian i tan i la hriat miah loh i hriat tur chu thil pakhat ka call kiau a ni. Chu chu i hriat duh chuan hei tiin a kuta a phone ken chu an phawrh chhuak a. A phone chu han hmet mawlh mawlhin Jessica leh a bialpa inbiak lai a record chu an hmet chhuak a. An zavai a hriatah chuan chu chu an play a. Chu thil a play lai chuanin Jessica chuan lehlam pang a hawi daih a. A hmel en reng reng chuan Chung thil an hre vek chu pawi a tih hmel hle mai. Chung thil an ngaihthlak zawh hnu chuan Jack chu Jessica lampang an hawi a. Jack chuanin, Khang kha enge awmzia? tiin thinrim tak hian an nu Jessica hnenah chuan an sawi a. Jessica chu intikhawngaihthlak tak hian an tawng a. Khang thil te chu inphiar rukna pawh a ni thei nia. Tin, ka aw ang deuhin thil te pawh hi tunlaiah chuan an siam thiam vek alawm. Duhtak, Ka hmangaihna che hi min ring lo mi? Hetianga ka tih theih hi i ring a mi? Ka hmangaih che lawm tiin an pa bulah chuan an sawi a. Jack chu thinrim taka rawn tawng chhuakin, Khang kha tun hnai lawk a ni a, tin i aw ngei tih ka hre chiang bawk, tin mipa aw kha kei pawn ka hre chiang bawk a, chu chu siam chawp a nih theih hi ka ring lo a ni. Ka lakah hian i lo rinawm lo hle mai. Chiang taka min phiar ruk dan man in nih hnu pawhin khati khan i la pha ngam a maw? I van zak thei lo em em ve, an ti a. Chutih lai chuan an nu Candice chu rawn tawng chhuakin, A tawk, kei pawn thil sawi duh ka nei. Tunah hian in mi sign tir tum hi engkim ka hre vek a ni. Ka sign hauh lo vang. Tin nang nu kha zak rawh. Rethei takin nangin min siam a, min ti duh dah a. Vawiina min tih dan zawng zawng te kha ka fanu Irene hian a lo hmu vek asin. Vawiin mai ni lo, a hma hun zawng zawng te kha kan ngaihtuah let a. Engtin nge ka lo tawrh thei zawk tih te pawh ka inngaihtuah let a, mak ka ti zawk hial a ni. Tunah chuan min chhantu tur, min hmangaihtu tak ka fanu duh tak Irene chu a rawn thleng ta e. In lak atang hian tunah chuan ka zalen ta tiin anni pahnih chu a rawn sawi khum a. A hnuah chuan Jessica chu rawn tawng chhuakin a zu ngai a rawn chhuah leh a. Mahni fanu te bulah leh fate chungah chuan kan pangchang thin alawm, nang pawh i pangchang a nih kha. I duh dan danin i fanu Irene chungah khan min hek la, keini chuan kan tuar mai ang. A pasal Jack lampang chu an melh leh a, Jack pawh chuan lo en ve rengin, Nang hi ka pasal i ni a, ka thla vang hi i hauh ngai lo reng reng a ni. Tunah hei i unaunu lo hawng a, ka thla vang hauhna pakhat mai nei lo. Tin, ka sawi eng mai awi lo a nia. Ka tan chuanin he in hi hmun hrehawm lutuk a ni. Ka thla vang i hauh lo vang hian chhuahsan mai che hi ka duh a ni. Enteh, i unaunu dawt sawi vang leh thil a lo edit kual avangin tunah hian kei chu misual ber thanin ka thang dawn a nih hi. Tin, i nu lah zual ko thiam bawk. Kan awm rei chuanin thah tum ang hialah pawh min chhuah lovang tih pawh sawi theih hleinem. Heng zawng zawng hi hre rawh, ka hmangaih vang che thil tih vek a ni a, nang chuan engmah i hrethiam duh lo a ni. Chuvang chuan he inah hian ka awm peih tawh lo, he in hi ka chhuahsan dawn a ni, tiin a ang tawn tawn a. A thusawi lai chuan tumah chu tawngzai reng an rel lo a, amah chu an en tawp a. A hnuah chuan Jessica chu chhuak nghalin. An pa Jack chuan, Jessica tiin an ko a, mahse rawn hawi let lo. An nufa thum chuan pawna a chhuah thleng chuan an thlir thap a. Jessica-i chhuah fel hnu chuanin Jack chuan a unaunu leh a nu lampang chu rawn hawiin, Ka nu, unaunu duh tak, khawngaih takin min ngaidam rawh u. Thil ka lo tisual rei ni, ka lo fing har deuh hlek a ni, tiin ngaihdam chu an dil a. Chutah Irene chu rawn tawng chhuakin, Tunah thil i hrethiam chauh a maw? I chanpual i inhmun zawng zawng chu i ti ral a, chu i hralhna sum leh pai zawng zawng chu in nupa hian in chen zo vek tawh a ni. Helai hmunah hian ka nu bulah in lo awm a, kei pawh thlamuang takin ka kalsan chu a ni. A chhan chu ka nu hi in hmangaih ve ka rin vang a ni. Mahse hmangaih chu khawi lam awmpui ang maiin in lo siam a, in lo ti duh dah a. Chu mai bakah he in hi nei leh ngei tumin hma in la a ni. He in hi a nihna takah chuanin ka hminga ka pa dah a ni. Ka nu dam chhung hi chuanin ka nu hming hian a la awm a, mahse ka nu thih ve leh hi chuanin ka hminga awm tur a ni. Chu chu i hriat vek kha nang pawn. Mahse chu chu hre rengin nang chuan neih let leh i lo tum a nih kha. Unaupa, kei chuan ka hmangaih che a, mahse tunah chuan ka ngaidam thei hrih lo che a ni. Ka nu thu thu a ni mai tiin an hrilh a. Candice chu rawn tawng chhuakin ka fapa duh tak Ka hmangaih zia te chu i hriat vek kha. In naupan tet atangin tun thleng hian i mi zia leh i awm dan engkim chu ka hre vek a, nangin min hmangaih leh hmangaih loh pawh hi ka hre vek a ni. Hmangaih leh duh takin kan enkawl chho cheu a, i pa in min thihsan a, min thihsan hnuah pawh hmangaih takin ka enkawl che a. Tin nupui i nei a, i nupui nen hmangaih takin min enkawl ve dawn emaw ka tih laiin nang chuanin Ka tan hrehawmna hlir min thlen a ni. I nupui Jessica-in ka ti khawp a, min hmusit a, min tih hnu pawhin nang chuan vawi khat te mah. Ka thla vang hi i hauh ngai lo a nia. Vawiinah khan thingpui min rawn pe a, kha kha i laka ka chansan ber a la ni. Chu pawh chu thil min tihtir tum vang a ni. Vui tam tak i hnenah ka sawi thin a, ka hrehawm leh ka natna te i hnenah te ka thlen thin. Mahse nang chuan i awi duh ngai lo va, that chhiah nang chuan min puh thin a nih kha. Tunah chuan hei, ka sawi tawh angin i unanu Irene ka bulah a awm tawh a, ani bulah hian ka thla muang em em a ni. Tunah chuan kan bulah i awm ve rem tawh lovang tiin a fapa hnenah chuan an sawi a. Jack chuan inthlahrung tak hian, Nu khawngaih takin vawikhat chiah min ngaidam leh rawh. Tun bak chu engmah ka tisual tawh lo vang. Inkhawngaihna sang ber ka ngen a ni e tiin an pahnih chuan an melh tawn zak zak a. Irene chuan zawi deuh si fiah tak si hian, Ka nu rilru hi i tina tam tawh tih i hriat vek kha an ti a. Chutah Candice chu rawn tawng chhuakin fiah deuh si, ring vak si lo hian, Ka fapa, Ka hmangaih lutuk che. Mahse zirlai hi i zir ve ngai ni. Chuvang chuan ka sawi tawh ang khan he in atangin chhuak rawh, an ti a. Chumi hnu chuan Irene chu rawn tawng chhuak lehin, Ka nu thusawi chu i hria maw? He in atangin i chhuak thei nih chu. He in hi kan in a ni a, mahse i in a ni ve tawh lo. Chhuak nghal rawh, an ti tuar a. Jake chu ngawi reng hian an bulah chuan a la ding reng a. Candice chu rawn tawng chhuak lehin, Ka fapa, i unaunu thusawi chu i hria em? Tin ka sawi chu i hre bawk em? He in hi khawngaih takin chhuahsan rawh, an ti a. Chumi hnu chuan Jake chuan lunghnur tak hian an in chu a chhuahsan ta nghal a. Chutia Jake chhuk lai chu an nufa chuan an thlir dun reng a. Candice chuan a fanu hriat tawk lek hian, Tisawn, amahin haikaw ve tawh rawh se. A lawmman chu tunah a hmu ta a nih saw. Kan ngaihsak tawh tur a ni lo, an ti sap a. Jack chhuah fel hnu chuanin Candice chuan a fanu hnenah chuan, Ka fanu duh tak, nang hianin nun thar min pe leh a ni. I lo thlen atangin huaisenna min pe a, engkim i chungah hian ka innghat tak zet zet a ni. Ka fanu, ka hmangaih lutuk che, ka tan hian i van hlu tak em tiin a fanu chu an en ngawih ngawih a. Chutah Irene chu rawn tawng chhuak vein, Nu chu tiang tea thil i sawi mai le, kei hi ka chaknat ber chu nangmah i ni a. Khang hun zawng zawngah khan nangin ka naupan lai atangin min enkawl a, tun dinhmun thleng theia min siamtu chu nangmah hi i ni. Ka pa nen in thawk rem em em a, nangni zarah zirna tur pawisa kan nei a, tunah chuan thlamuang takin kan pahnih hian kan awm dun ang a, ka unaupa khan a rawn tibuai thei tawh lo ang che. Ka nu, Ka hmangaih lutuk che, an ti a. Chumi hnu chuan an pahnih chuan an inkuah a, Candice chu a lungchhiat avang chuan a tap zawih zawih a. Irene chuanin, Nu, tunah chuan kan pahnihin hlim takin kan awm dawn nia, ka hmangaih lutuk che, han ti lehin Candice pawh chuan, Ka fanu, ka hmangaih lutuk che, ka bulah awm reng tawng che, an ti a. A tawp ta. Awle, khati zawng kha tun tuma ka rawn dah leh theih te a lo ni leh ta. In zavai chungah ka lawm thin e. In zavaiin hun hman nuam leh vek ule.